Mei cheno pang pakhat mut kora hat chunga man mo takatlan kan mu a suitcase khai chu lungpui kara athuk ro a ma se tu mo hian aron mu man Rosalini le wheel te chu in ngai zong in mangai takan ni a Rosalini chu lemzia thiam tak ni in pasala sun to boka ma se anun lui kalsanin nun thar bultan thale turin ain huam to a Italy rama an vacation man chu nuaman ti viau mai ma se ro chuan rilu kap tu nei ti wheel hian a shilem lo ro si hian thalak adu lo hlia a chani ro a soi ngai lo chumi ti lawa chuan mei chelim le harwang tak ni inalanga tuyan chen line wheel chuan a pranka trap chungin ro si chuan tinon to lo turina shila wheel chuan chulai hmuna chuan Nupui ta na som ta a ma se ro si chuan a fano phirte ngai dana zo photur thuina changa thariat aliam le meu chuan Londona an chung ko in thara anin swan luta wheel te po in Neitu in Rosipo arai mek bok anin thara chuan Nupui lemzia na tour studio siam wheel chuan atuma Rosifa phirte chu an hardunin zonan nga theilia ani pani chu nau omto candy kuta anum deuh bera anin thar chu lian boka wheel te nupa chuan an personal paradise ang hialin an ngai ani wheel le a fashion te in kar chu a tha emema me cheno pangte chuan an nu chu phir nei le turin an du'a o nau pa shan ve nei an cha kani anin fiam lai chu balcony tringin rosi chuan tharon lak sakatuma ma se thinghung na chu along he tok to lo wangin atl thata hlau mai rang takin in zaina ruma lak lu ngalani a wila chuan om pui reng bok wani thak takin an fapa chu doctor te chuan an chan him thei hlau mai nim hluma tanga rosi ron har chuan wila abula lo oma rosi chuan naute thar phir tho nei ni in sia a fapa pakhat zok omna wila azot chen maya ma se wila chuan nim hlum wanga ari rul la chiang lawa angai mai thung tharuk lai liam le chuan an fapa matio pualin wila te no pa chuan partian buat seya Rosino Viviani chuan afano chau mel taka mu chuan Rosi chuan rilruha na turom lo thuashila honrei takata Rosi komto Milton Huntera lo telve theilawa chiman tau tak api nge mase uila chu alom vak lo ti amela langa party chu Kaltawngin an mi som te point nuaman ti tlang hlom hle mai Rosi chu nuam ti ang takalan tum ma se a chawru hle a mei che pakhat bekain wil chu be sei nei takina fiama mase wil chuan anga isak du lo tlailama chuan wil chuan afa phirte pani mutmain thon tho chiar saka Rosi chu enga mutakin arilo ti buaiti a mu thei an fapa pian nu loka hetianga omtran hi ni a wila po hian a mu mai lo zanlaya wil chu a trapria a thanghara masian fapa trap ni lovin Nupui trapri jok aloni trap chungin Rosi chuan bangti chhia ta lo tuma chumi bangchunga tang chuan a fapain aron koti a soimolmol wila chuan Nupui chu a tho a ni ringa atuk zinga chuan midangin breakfast anei line wila chuan Nupui bangti chhia chu a thuam tha a wila boss Marsa chuan wil chu projector lead turinati a wila omdana tang chuan postpartum depression chu thilpa ngai ni thosoya mase wila chuan Nupui thathuina changa lunch break line wila chuan candy cola rosin in check up turin matio ashwai chuak ti aron shila mase wila chuan Nupui chu thlan muala tu thlan ti shat lo pakhata afapa ne na mua Rosi chuan apasal le midang te point dot an shilvekani aring tlata fa phir nei ne in shitlatani tingai na shelawin wil chu Milton muturina kala ani hi Rosi lemzia promote sakchin tuani an chian thatak ani bok wila chu Rosi chanchin soipui turina kala Milton na chuan anaw nei dan boruak wanga stress na salutuk wanga ni aringa wil chu psychiatrist Dr. Miller Switzerland na online poa ron thei beron turin thuarona Milton na chuan lemzia chau ni lo silai collection po lo nei tela tunma chuan sipai ani he thina ni uila chuan Rosi nulat lai thlak amua Milton na chuan sumlama har satna an nei chuan tranpui huam thua soya mase uila indu tok na chuan midang tranpui ni adu lo a studio chunga Rosi chuan lem aziak meka anno pa inkar hian tunma phato lo hle a uila chuan a depression nei chungchanga Milton a mu thuashila mase Rosi chuan depression anei ti ain pom du lo uila chuan akuta sernung chu lekkan sakin azan tho a thilti ani wanga hliam tua thina ni thoshila
uila hian Rosie support turin engpo ti huama chuti rualin thil thlen chhodan wang chuan lo thona neitel bok ana wangin ni khat lek zin bo angai te si a akalmain Rosie parcel tura lo thlenga chiklem lovin kong kabula hungin akal son san maya uila hi architect ani a leithar ando tur a design don ani anin lama le te chuan thil diklo omani ring hal Rosie studio chu lo nok noi maya banga liar ti lo in ziak amu chuan in chunglama a chhowata anfa ti tuma anlo omlo Rosie le anfa ti document zong po omlo vek bok akaldona parcel lo thengkha friends atanga anlo thon te mu chuan amangang ta hle mai anunglama ke pen thoma she thut miltona lo ni kongka inkal owangin alo lut ve ringota miltona chuan amania Rosie nena anin biakna Rosie chuan anina tanga chua atum thua soi chu uila shilta a uila chuan police call me du mase miltona chuan ama du thunge ya chuak ani wangin thil thaberani arin lo thoshila uila chuan Rosie call tumli a mase voicemail a alut zel si zan khwa chuan muhil theilovin uila chuan an kalna tur om ang sha theina tura zong kwala thalak pakhat a mu chuak ta chu thalak nunglama chuan friend strongin kangai dama chiti alawin ziaka reilote ching zokin coffee aina amit chule khabu pakhat JB Ravena zia afuchat mai chupa chu thalaka khana telve a ti chuan chupa chanchin chu internet a enzuya writer chau ni lovin photographer le lemziak mi aloni telbok Rosie tha po alak sakto nge a uila chu lemziak lam shemi muturin akala chupa ni na tang chuan Ravena athi to thole alimzia ne har satja te shile ta zela Corerin suitcase aron deliver kha ahunga achunga chuan thalak chi sang alo oma miltonatan voicemail anu chiang hala thalak pakha chuti fia atuma chuti lai tak chuan call adonga Rosie fano phirte kha anlo ni mase stolar anti ribak engma she mumal theilo uila chuan athomno khungkhom ngalin Normandy lam apan ngala kalkonga chuan Nupui call atum pa ring bok uil hian Vivian unau pa JB Ravena chuan atan ina nuchia sakti ashito a chulai muna chuan Rosie kalnge ring bok committee chu Rosie thalak uila chuan entir hloma ma se tuma in an mu thon shilo ti chuan awmna in nia arin lampan chuan akal le a kongka chu kikin Rosie ko pa mulmula bechino pang orifia avak lo hi sia a asha na lama pan chuan tuipui kama an unau lo in fiam lai le an bula stroller in hung ava muta a anena chuan enge thil thendana zota anni chuan annu chu ponlama achwa du lo thon chila Matthew chu stroller chunga chuan aom lawa in lampanin an kalta a in chunga an lu donin mechino pang chuan Matthew chu pona omhia thazok ati a wheel chu stroller enchiang turin let wata stroller chunga bolhole thil noi omkhom noya khan Matthew khalo omring mai athoto lo bok wheel maktilu tuk chuan engma soi theilo Nupui thilti ani thei tak angem ti chiangai twa Rosie chu in chung bera alo oma awmna chu bungrua omrim chang mangin alo in hung phui vek mase uila chu ol sam takina lut theimaya uila mu chuan shi om mel po Rosie chuan a pulau uila chuan Mateo chunga engthil nge thlenga zo chuan Rosie chuan ong zong hi no phui vek angai ti in no phui atuma uila chuan Nupui chu hruai chu atuma ma se du lo wanga anamna lama uila chu stepa aluma Rosie chuan apasalani ti she chuak thutin rang takina tan tha a ha dama momo thua soya Rosie le afanuten muthil nu chuan uil chu chuakin Vivian call tuma ma se bitlang theilo bar nai ber alo in khar to si payphone amu fulawa police call ta a ma se friend strong thiam lo wangin tranpui to pun theilo in lama ale te a zanria chuan swadur la in le lai ta a afapa chu phum ta a aman ro then kha chu ahar ralbok zinga chuan bara amu pa khapon lama ate kwalin amu a uila chuan phirte chu an thomno pek fel turin ati a an unau pa omna an zo chuan uila chuan an bula omve to lo thu thadewina shilfia a uila chuan Rosie taksa chaw tak chu karlama muang changina shwaya bara amu pa bokhalo kalin Rosie chu tha emte ron zota tap chwa khokin Rosie chuan awakwa thlopa ama khan dot soin Rosie shengai lawangin alowin soyani uila chuan Rosie chu kar chunga lu turina puya an tlan tadeya kalkonga chuan Nupui le afa te chu an muthovek thil thendan chu ril rufim takina ngai tua thale a an fapanei chuna chuan ti enchichia tunge amo phurtu ber ashebok silo
uila chuan anupui fanau te chu Switzerland a ashwaya an chanchin shain Vivian a lo langhal thoya Vivianin atupa le Candy omna azota ma se uila chuan thil soi ho an ngai ti a ti chuan mun shana in beturin an kala psychiatrist Dr. Miller po atel ve bok Rosi hian atlei rol lai tangin schizophrenia lo nei to a JBA assistant in alaka thil thalo tak ati atanga nei chan ani nge nge a Vivian chuan engkim uila chuan a shevekemo alo ti a ma se uila chuan anupui hun Kaltawh lam chu engma alo shangai lo anupui chuan migraine damdoi asia thina angai maya ma se schizophrenia damdoi zok alo ni matio thito tho uila chuan Vivian a shila uil chuan ti turpo shilo police shilani chuan Rosin thiam lo chana hlau si Vivian chuan a fanule atute lo enkol thei thu soin uil chu Candy zong muturina shila Rosin England a chwa san nuwa thil thlendan sha the anin be se ni uil chuan Candy thantele mel sha te bekwala ma se tu mai na omna chinan shelo uilari rubuai lu tuk chuan matio thil engkim pai bo vekatuma Rosi damdoi mu in hun engamo chung cho ei to lo ti a mu a zanrei lama journalist ne na tanga kol dongin Rosi lemzia le kara accident chungchang ronzota athil soi omzia shat lo wangin uila chuan kol cho da mak tukvera tanga pon lam aven chuan mi papakhat ama lo en reng tu awa mu uila nun chu hun har sa le khirtaka ain thak hlok ani ber Milton nen anin mu a Milton a chuan aming thatna mang tangkain friends rama car accident report le documents te athak danglam tira Matio about thu dana tuna chuan zonan don lo an be se ni poisa tle ma zong Milton a chuan a petel buka uila chu Milton a chunga alom hli a Rosi dam that hun che an ngak to ni Candy chin sha turom mi alo chuan uilari ruti buai chana engkim chu athil ti ni in atlan bo tamai ni te ring rum ta hiala afa pachunga thil thlendan dik tak chu shat nge yatum ru hle a in lama chuan Rosi parsala thalak film adon ho kha asiam nual to a chung thalak te chu art expert ne na kingin ain tira ani chuan Normandy series a thalak kim lo ho nge an ni thuashila athala to po JB Raven nge ni ti achian thon shilbok thalaka model ho le JB a assistant te inkara thuleng vel om chin wangin chung thalak te chu anman ato phalia mase chu uilan amu chan anilo anna lama a boss marsa chuan uil chu pui thei adu ve hlea uil chuan anu poilo le thuna lo in siam remdan tor shat lo thosoya Rosi thatnuwa anin lama alet le thei chuan anin chung enkol tu chuan an accident wanga Matio an chan chu poet I tho lo shil luama ma se amnesia wangin Rosi chuan engma shilo an fanu te ro chu an pi Vivian bula anom thunga Rosi chuan alemzia achunzom le a adam doi po ni tina e chin an fa pachanchin engma ashiat manglo tho uila shila uila chuan anat na chokna ani be sin an fa pabung lwa zong apai chwa vek thua shila uil chuan engwanga anat na chu shil lo nge ni ti le damdoi ai mu mal lo chana zo chuan Rosi chuan chana mu mala pilau an fanu pani te ngai ema wangin video call in abechina zanlama uila chuan Candy zon chunzom reng chin bok chutia zon nalama club pakhat toilet chunga online a number shat lo atanga message dongin engwanga car accident anga soinge anni zona donga adam doi e thatle nu chuan Rosi chuan thatlama pan chove zela uila chuan anin chu asanin mundanga nun bulan tran thatle thei thoshila mase Rosi chuan accident an to si chuan engtinge an kar ngai ring an la nei ti azot thuta uila chuan chan maidan tura shelo Rosi chuan ashat na chen khat nei le tranin adam doi kha adu reng wanga e lawani thosoin anaw pai khan a tor pha hlau ti asoya uila chuan thudik chelin accident an to lo thole Matio chu athi chan dik tak shat ani lo tho soi veta a chumi sha chuan Rosi chu trap chhuak khok mai zanreya uila chuan a number shat lo tangin message adong le a Matio video ni nge aron thon tu chu tunge ni ti rindan tur po shi thiam lo hli a atuka chuan linain Rosi suitcase don kha ina tangalak chu atum lai mu a engwanga lak chu atum nge ni ti azo chuan Milton an ti tora shil thole Rosi shil to te soi thu lina chuan asuya mase Rosin suitcase mu chuan khoemi nge ti wila zota chuti lai tak chuan Milton a lo lu thut anin cha bi lo nei reng he lo ni mase Milton a chuan Rosin leng tura asom tho soi chuan uilanga idana ni talawa amnesia ne yanga om te kha
awoi to lo thule rin hela kai lo nana alim chan mai me ni arin thote soin thinrim takina chuak tamaka ponlama Milton le wila chu in biain Milton chuan chu suitcase chunga thalak te chu JB Ravena ming chat lo na ta na da bo adu wanga ni thu soin hun Kaltawh wanga boy lovin rosile an fanu te chau boy pui turina shila Will Chuan Nupui chanchin hi enge shiat lo ala neyang ti ngai to in aril rolu akhatringa zana po holovin kara ariak daya beka in message aron thona beka muturina Kaltawh ngala kendi chu hun rei tak chung tu main an mu to lo thu beka chona shila be sei nei taka wila laka achet line kendi chu lo lang thut anom dan thla alo lamana kendi chuan athu soi tur angai thak chuan a blackmail lo tur tho shila number chat lo tanga message lo thon chin tu kha kendi lo ni Rositenu fane na Normandian pandon khan matio khadam lawa ma se tlang shileng pa ngai chawani Normandy committee chuan an lo hol he a an laka moi lo takin an che thina ni tin deu thoro si chu bara kalin committee chu ain ho pui thina parcel lo thon tu khazong chuak tura Normandia kaltum an ni a Normandia changa an ho ma zana rosinat na zwalin abuai thuta room chunga ain kal khum tlata atuzinga matio nunna nei to lo kendi chuan a mutamaya a lo thon ema wanga tanbo tadei ani thua soita a Milton chuan amaina Rosi omtira chuta chuan engtia thlengphenge ni ti Ros chuan a hre chuak theilo thung Milton chuan damdo ei tura pe a ma se adamdo ei chinen chuan ai nanglo Rosi omti shain Will chu Milton ina kala ma se Milton chuan kongka hun sakdu lowin police kawa police mu chuan Will chu atlan chitadai Mase birugna chuan Normandia tlangwala mu pakhat nen khan anin mu a chu tlangwal chuan tranpui du thoshila Will chuan Ravena assistant Pierre Lauren ani ringa Pierre chuan kota khan Ravena assistant anga in lan thosoin ani na dik taka chuan anin chunga na thok pakhat mai ani thoshila ni kha chu Rosi chu thalak namhan ruada khomna suitcase kinga lo chuakin lungpui kara athuk rutadeya atlan chile ngala Pierre chuan zuizela aman manchia ti chuan Rosi chu au chiama Ros chuan do ta pu in kumsom ni chung lungina atan pha thosoya a chuale chuan Rosi chen na address a she theita hlo suitcase chu alo thon he lo ni Ravena thi na rei to te lulnen engwanga suitcase chu lo thon nge ni ti Will chuan zota mase Ravena thil ti engma alo omlo Milton a vek zok alo ni Will chuan Milton a kolin thudik a shat vek to thuwa shila Rosi chwa tir chuan soi chwa lo ein tiam bok Rosi chuan anin biak na chu lo ngai thla ru ve veka tho chuakin suitcase chunga thalak lo om ho chu amu a hun Kaltawh a hre chuak ta vek a trapa Will chu Milton a ina alut ru Rosi chuan Milton a silai pakhata omlo ti amu a Milton a chuan Will a ril ru ti buai tumin Rosi chuan engril buai nama anei lo ril ru film puchunga engkim ati thin thoshila mase Will a chuan do ta soiti a sia Milton a chuan Rosi chu a mangai ring thin thua soya chuti rual chuan silai aron puak ridura Rosi chuan Milton a chu akap hliama anunga piara ombok Rosi chuan engwanga achunga khatiang thil khati nge ni ti Milton a zota kumtam ta Kaltawh a khan achunga thalo taka che chu piara ni ti Milton an ashil thinani Will chuan Nupui chu asilai da thlatulina ti a ti chuan a hruai chuak ta a Will te no pachu anu chuan Pierre chuan Milton a chu panhnaya ponlama tang chuan silai puak ri an shepha a mani nun nala angin Pierre chuan Milton a chu alantira Will te chung kwa chu Italia vacation mang turin an zina lim takin bicha hunan manga Will chuan chulai mun ngeya anin mangai tho an soidun masak ber kha ashi chuak ta a te chuan movie cholo top zui ta ni